Los par to amoya. Ayun te em. 1993 August, isang ni pathum Pian murna Mualkhawpui Hringnun Bultan Dinhmun khawvel lanna Bultan remlo kantan Hausak ropuina Phaktawk palkan Hmutsit endawng tanna Mahse vuilo Tawngtaina chhangtu Dinhmun ngai reng biklo Malsawmna chhiar tawpna petu fucking MamaRose. Emping a ngai alapang mana Lodheni heklole mangai nanen Tawngtaina chhangtu Dinhmun ngai reng biklo Malsawmna chhiar tawpna petu fucking MamaRose. Vobekani Adon anea din pekani. From the first time the create Rose and Clover Moon at a Bultan ROSETEXT alo Pian KingRose atangin MamaRose, photographer, video editor, tiamlo nelo paantichu, writer atangin voice artist, collector a Bultan lane dinna ni program. Hey kan hreti ROSETEXT production nei tu ama minui zatin ka. Tawngtaina chhangtu petu fucking MamaRose. Eng Dinhmun paudingla inuisat panila Patian nila matranga akal san ngai lo ang che